kan hnung khan helai no pangtha an hmua chuan vakal te mun tia kam han lo lu toka naute hi alo mu reng mai an tia nau se na ni puanin an tuama an tuam zo vek lova alu lam atang khan naute ni tia hriat thian tia hei kong sir ani arap thlak thin mai tiang he thil nuam tak pui ni lo mar chu kan han an soi tak chuan mi an nge thlabara nu nau ten helai kalkawng hi an lo hlo em ven nge han fia ani reng an ti te kha kan hmu an ti tlat mai si a hmu nutling patling kan hmu an ti kha chu min an ngai tak lo thei lowa kan han va fia dawn ani voi thlak thin khawp mai thawm lei tam thei si nge va mak ve eng thong ani la le eng thil nge ni va mak ve kan han pan nga mak thin khawp mai kan han zong kwa lang hmu pawh chu chak awm chuang lo chak awm hmu ngei chu kan dua ka tha kan ti min an sen soi takah chuan kan hmuh ve chu tha kan tih ruan chak awm hran em em chuang lo tlat mai va mak mak thin khawp mai helai vel an ti kan han so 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 thil sawn niang so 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 thil sawn niang so lu chu ni so lu moza buang var a bun ani so lu chu so thil sawn niang hoite pan nei dawn tiang nga ti nge helai kan awm ring sia nga ti nge helai na awm ring sia va mak ve phieng philip la chu thlawk lup lup me lai kan awm ring sia va mak ve va mak ngai ve ta hin mu chiang lu tuk thil hi va han mak ngai thin mu chiang lu tuk an ko le phot me adang ten lu son te pawh ni ve the an ko le phot angaมันท้องเลยกันเจ้าก็กันที่มันมักลุตุกอามันมักเวตักตะกินได้ขนาดดิ้งเจียงลุตุกอันกูแหละลูกแต่กันอันกูแล้วไง
mặc thiên lê thiên lê thế hey lại hi om lại hi mặc rêu nó hey cái kal thế không nghe lại kan ding ra ni ding chiang lu tu lại hiền mặc lu tu không nghe apa mak mặc lu tu cái lại kalwa ta kan ding chiang lu tu nau te hey lại hiền chắc là mình lại là lu mu boka bố khăn đi hey thằng làm bằng kalwa ta hen đầu tiên là vợ rap thắc về cả chú mặc rêu mày khá chú căn hộ về chiang thế này thì cả hòn sắt phất miệng rap thắc em